mual lung mi sang pasal tha than thua ma bung som pani na ziak tu ro hlupui ren thlei mual lung thlo ma hring dep dup thin te khatu na chuan ral khata tanga han thlir po in a eng tiar tur tamai bu mina tha in an bu vui tela chu avual tup hlom maya zu valaka an veng ne in a him em mai bok nen tu te mai po chuan hop khop aya tam chu an thar ngei don ni hian alanga ni ni khat aliam le chuan anol puin bu an seng to don ani tuna po chung ko then khat chu riak lutin na an tran choder to mai thuama po thlo malama fasuar te do in a thei angin ain buat saya thambul maya chuan chek in sa in an be sei an tharani ngat zongin silai zon zong phang lovin an khunge ina ringani bu seng tura in puwa cha na chuan buai atina nganganiang ther hlo ilo dap tur po in hun ain siam thei me lo chu ni bu chil na turte chun khom na turte a pe fel chuan ramria chome tur zongin tlai ni tlak don suara an vaula masi chan mun asiam salam chu apan wanga atuk lama zong anule afarnu te anron lut chil to mai don sia hun rem chang danga nei lo pal thei tlatani reya thu man lo khuwa thim chol tia chuan sakhi patuai hian chu si chu aron pana avela nim no te chu han pet le zau thinin chutia silam hoya aron in herle chu angonga tak chuan tinin asilaya me rual chuan sakhi po chu azuang zoka atlale chu chezui tur aum talo buseng chome an nei don ta ka wang chuan sakhi chu po bahlat nolin thlam lama pantanal nala zanria barfel zeta asa chu chana ti in achome thing te chu chuang lumin cho thing om sa te nen chuan abar tanok noka vaibel zuwa puar del rual pa a hi wang lai chuan du thanga aron lut hlol maya thlam kai tre na sakhilo muzar mai chu mu in a phul lut nge a khai tite I chan dun teang tin thua ma chu a tho zui zata trang ma se om zia om don lo ti a hria ta wangin du thanga chuan a chan pui sota re real lovin an zo ta thuaya ti phung leng te soya an phul hlut nu chuan zol pui rama tumpang chalpel an chak zia thua bok an lut le ta a an soi tuilu tuk chuan hun bi re ngan lo ngai tu alo pasal tha te nun phunga betlat ram hnuai ngai na chuan an chung ril alu ne bok nen zan re tak thleng chuan an ti a an chak zong te an du zong le nun phunga chuan an lungoi veng ni mai hian a hriata tuna zet chuan thlawma lam chu kho chung a in alun zong nge yang le mun tam taka chuan uisen rol nen naupang hlim au thom le trap rong rol nen an rile lu maya chung ko then khat ran vul nei lo phe chu chung kwa in an riak lut boka tar chak lo le in nga ka an kalsan te tan chuan bulu chu lai ngat hi chu akho har thak le thin reng ani lalle upa te me poin chun pachang aloni to hi chuan thloma kong lam thlirin mitan len ruai mai thina uitling pathum the tho an ni boka thuama te unau poin an thok sot le maya midang ai nan hnufu mangti hlau rengin luletin an tanga ni bere ria chome zong tur tak ngial poin apeng mu malman me lo chuni ni ni thum ten lak le chuan an zo thuak thei tong ti ve lanita tlai khat chu an ban ma de hian an lo ral tlang pang pera chun ngal rual han in nor ngek thom hi an ria ma se du thanga telama tangin a hnai mel zong nen an nilamin an pel ringin benga chungong ta zoka ma se tlai tluan chuan silai ri reng hriat tur awm talo thawma aron chuak turin mipui nol pui ti thei deuh thaw lo lama an awm awangin ron chuangam ngai na reng awm si lova
Zinglama an laomani zongin hanpel nge tumin aril ru asiam ta zoka. Zana chuan a thian te ho po an thlam lama an ron loi lut hloma. Sangal in nor thom te chu soin midang chuan an lo hrehlek lo helo nia. Atuk zinga an huzui chu an rel tuta a. Zaumong lama om chala chu pasal thadar nuna hanzai turin an cha. Mual thana om hoero vapan abuai thak deuh nen an hril talem lova. Zing leilung lan tirte a chuan thua mate thlama an kim ta thap mai. Suak vunga le valu pa sai ruma an ron tel hlau boka. Ti chuan thua mate lo pia mual pangru chhotur chuan an suak ta a. Lui korkanin tlang bul thut an thleng chova. Fin khat om vel an kal le hnu chuan tlang chip lama sangal han in nor ngek le thin chu an hreta. An ni ho chu in sem darin. Chua male suaka te chuan ding lampanga tanga tlang dung chu vet liamin an le lu anga. Chu tiang chia chuan veilama tangin darale du thanga ten an hual ve bokanga. An malama tang chuan pasal thadar nuna te. Valu pale chala te chuan an ve chho thung don ani. Bu senga riak ho sem tham lo keu ngei tum chuan an liam ta. Chuama chuan a silai baka athal chu ak tel boka. Silai so chunga rei zo ka wangin athal chu silai so non kher lova mana ati ani. Thom dim tak chuan an liam zunga. Ni po kho chakila aron dak chuak don nai ta tia. Tlang chip lama tang chuan an ve thata a. Reilo te nuwa sangal nu chu an muta thuaya. Rin ai nan tam mel tlat maya an pur kher mai. Chu ta tang chuan pen taman pen man lo. An lampana ngal rual ron let chho thom chu an hreta. Fim khur takin an pan zela. An ma loka chuan an ron in nor ngek tamai. An thlang loka chuan thing mun thel deuh hun hia oma. Chulai an ron thlen chuan an thal thla turin an in hril sara. An in hril fel or tia chuan ngal rual chuan. Chu thing mun fai lai chu an thleng ta. Alian zual ho chuan ate deuh te chu an nor ngek le tuar thrina. Chu tia hok dot chunga ate zok te an ron lai chuan. In tiam rual ang mai hian thua male suaka te silai chu apuak ta dur mai le. An zinga lian deuh panhi chu oi tren lam. Pasal tha dar nuna te om na lama chuan an rithata buan mai. Chung sangal lau tlan sia te chuan an hnung le thlang lampan chuan an rita suau maya. Silai ri ain chon ta dot mai le. Ngal rual lau tlan sia chuan an su palang ti po hlau om takani. Athal chu kuai zui zatin thlang lama tanga lau hloparon chho. Sum nga vel tur thau mar tran to chu thua ma chuan alo tin vanga. Achak lama atlan pel tia athal chu avung ta fur maya. Saknal po azak do athal fang lu ta wang chuan apai chona. Thua matela ma chuan alum thlata rok mai. Then hung hian lo dangin ading le chu tlan le mai tumin ahan in hera. Chuti lai tak chuan suaka chuan chu saknal chu angen mu ahan bar hong maya. Chezui tura om talo. Mun rema chuan an da fel soka. An ka masak telum na lam chu an pan zui zata. An van nei ni aningai mai le. An kap masak te pani chu in hladvak lo hian. An chala silai mulut tuar lovin an lo let hual maya. Patling sum ruk zet chu an tling nge yang. Chuta. An salu chu rapin hlado an han cham vanga. Chuti lai chuan lalfapa dar khu matele pasal tha dar nu na te lam matang po in hlado cham ri in aron zui zat mai. Silai mu om lo ri chu athang khok roi maya. Chukla kani boka khokhat tlangwal chak pani. Tlangwal ni chunga pasal tha mingpu phangat mai. Than thua male mual lung buan sak suak vunga te chuan. An sa chu an nuk thlata zot maya. An ni pani hian sangal pathum ngotan keu man tlat mai. Pasal tha dar nu na ten zuk poa. An ni poin pani an lo thal der maya. Chuti ngaram nuaya sangal pangangot mai an han mut phung mai chu. Munom tham atlingani. Chutia sangal an thlir thap lai chuan dar khu male du thanga te chuan.
sangal pakhat hi an ron nuk thla zoi boka thoham ham chunga an ron thlen meu chuan an saka zinga chuan alian deuh ber hial ome pasal thadar nu na chuan heila avaro puyem heti zan mai kan han thalani ale an veng tu ten benglo chungong mol te se khoi nge lado kan chamle ngat teang ti ina in siam rem sau sawa silai an lon le ta ut mai thlolai om ten an silai puak thom an riat meu chuan an hlotling ti hril non ngai an om haulo lado chamri she phak lo silai kha za ta tampuak ta si chu zawdanga om pasal tha thang hnu na le tlangwal thanem fe mai hi an ral thuam nen an ron lor hlol mai thuama te zawla ma tlangwal ho te po tlan thuin tlang bul thut luikam hun rem la ya chuan sa chu an chan mol maya khala sangalin chantak mol mai ni silai ri kan hriatin ralan lo langta a riak nga in kan ron tlan la ni pasal tha thang hnu na chuan aron ti chuak ta nui de var chung hian pasal tha dar hnu na chuan hoi u pasal tha hanin ngat ula I han chan ho te ang u miang voin zet chu kan van nei na ni ani hote ti in anin thla hrungang ti hlavin alo besot sota tlangwal rualin an han chan tak mai chu rile lu chungin an the khom zung mai chutia sachana an buai sung lai chuan du thanga chuan thuama chu bek bor sarin asaka ve kha anu han bi zui adu thu alo hril meka chu vele thuama chuan pasal thadar hnu na chu bia in du thanga saka nalama kal chu a han dil zui zata pasal tha chuan bu ngat chung hian e khai han bi zui thuai a tul zuk nia pasal tha hnu na hoin han sian te u ti in thuama te ho chu an liam zui ta du thanga thal thla na mun chu thleng chho thuain sangal omna vel chu an han bi thuaka azuan pheina to pa chuan thi alo batun maya sangal thi bua chu zui parin thi khar hi a hlopin alo bole zau thina aniak pherda na tang chuan thuya tlan hawin an ring lo an omna mualin luite azuk fin na lama chuan chakta kaliam zungin korte kai atum chu kai zo lovin chu korte kama chun alo thi der maya du thanga po hlim kher maile pasal tha hnu na chuan khai dua lado han cham to khai anti zui zata du thanga chuan zaksen tron chungin lado chu an cham wanga silai a han met puak zui dura chu korte atang chuan sangal chu hnuk chuakin vok zona zon mai chu antum ta a ke hnungle malam chu phuar kopin thingtuai rin om tlet tlot chu an rola an in nga na lampan chuan an kalpui ta a zona han zon rala chun ritan tingang mai an chol zeu hnu chuan an in nga na mun chuan thleng ta an thian te po in du thanga chu lom pui liamin sa chu an chan chun zom zata bu sengaram riak ho chuan chome in angpu mai an me don nge ye hetiang thil hi an ton zen lo alo ni chap nen an phur tlang boka sofa ka hun meu chuan thlo malam panin sari in an rit hong ani hote ni aliama samul pha thla awang lai thuak ta tia chuan chung kotin ti theidau tho chu an pol tla in pol zema bu an khung kim ani tho thang tamai thuama te point silai zon te mewan thara an hlim kher maile pol zema bu la khung kim lo tet dapin an unaw chuan a thei angin midang puin an man hlela bu chek turin bun long na tur an la siam lo bok nen tlema thok mo chung kuale pa meite chung rual bunga le in khung zo velo te chu an in peizon liama tuma in phatsan lovin an in khai chuak fela bungbor takin kholaman panta ongchan vevel o ma chuan bun lok te siamin pa ho le tlangwal te chu an hnufual boka man mo hau lova bu chek ma bakin lim takin khua an loi kimta an na hau tak mai bu seng an zo fela khua in thlen kim bar tura ro chuan hun ala du deuh nen
ring tharata na va san lak ma a an zo man chuan an du tok viu mai chuti rual chuan mual lung khuwa ta chuan pol tlak tha chuan zol puilal fanu an loi don ti hranin chu hun chuan bu chek tran zui mai pol an om boka zol puilam pana liam zui mai an trul don rol nen lian kiminen po du anga in kom tam theilovin thuama po an chung in bu an chek zuya an liam ma nge ya atam thei ang ber thlen man an tu mani enge mo chang chuan bu chek pa te chuan an han in zui ho le dial thina an kara hem thak tum tu berla a hliam punin abo buai rol nen in chung dung po kal hlei theilovin abok sop zui ta sia khongai thla han laviu thin ma se thuama le lian kimitan zong nara hlit phoi ang huai aningote zan khat chu pol ku thla ade chodon ruai to thim hmula chuan kola chhum dum azam ria kola phede uau boka fawang ruwa tuite angin khopui ri humin trek te tladum dum lo ma se upalam te chuan kong dom mewa khuwa chuanin pol del ruwa hi a hlau lo mai tin an phun bal hloma enge mo chang hi chuan pol del ruwa te hi a cheng le tlut mai thina bu chek laklo nei tan chuan a huat thala hle mai sia pol del ruwa lo thlen ma nge ya atam thei ang ber in phur thlen tumin tranan kho sau thina ni pol del ruwa po ni ni thum zeta tlak deuh chor hnu chuan khuwa poin en lama pan chota zol pui kal tura lalin aruat te po anin puwa charu sau sawa harsan na te chiam an neyarin om to lo bok ne lalfanu man tur po arukin athei ang chu pai pon ngal an tu mani lian kimi pa hovin dar khu ma thian tele suak vunganen valu pa tenen chuak tur an nia an thei angin anin puwa cha ve a zan lam hunero thuama point lian kimi teina a mang hnem bero me tlai ni kola aliam don suar to a chuti lai chuan zol pui kot chua chuan upaton velale akoi te chu vaibel zuin an thu thanda ya zol pui mi then khat thuama te ho lo hre to tu te chuan an belum lama an ti turero an rin hriat hlom bok nen engdang an zot zui bik lem hleilova vaibel ten zuk zo chuan zoin kho chung lampan chuan anin chir chuak ta a lalin chupan ding wangin kong laka po mel hriat an muzut mai upaton a point zol pui khuwa te chu fel om hle hian a hria an hoi her le chet zia chuan an khoni phung tur po a hril hle hian a hre nge ni than thuama zong a thian pa dar khu ma kher nilo ngat se zol pui khuwa chu lu le chak te ma se kal lo chu adu thu sam ani ngei mai sia kho chungan hnai zo po le alunga phurang ani mai sia tu hriat pui hau lo chuan a chung ril chu ain buan kual nok ani ber mai than pari mel amit thla a alu rualin mual lung moi tu atel lo vadam chak na reng nei lo le an chua don zan thleng po thei hai buk nuaya rin om na thu ala thlun pui chu alo lang ve ngal zata chuti chung chuan lom nu anei ti hrengreng chung po be seina mei mit hau lova chitu than pari chu angai tu alo hlei thei si lo anin lama in ngat to lo turaril ru siam sau chung chuan a thian te chu azui mopa lalmual thlengin lalin lo ding to lur mai chu an han thlir wanga leika puya chuan chong thangi te unau kho chuan po an lo hoi wawa dar khu man chongi te unau a han mu meu chuan ain thunun man lo te kher mai lalfanu nau pangjok lalli ani chu insun man ngal lo chuan oile kudara te ni rengin tile an lampana tlana rual tamaya daranen chuan an lo in nelin anin po to bok nen aron ku chang maya phur fe hian a udara chu kain lupo dil buai lo chuan anin zui lut ta dia mai
lal in alo om te po chuan dara te ho chu haimol hek lo lal mang thanga chuan e khai dara te la ni in be sei aya main ron lan te hlol chu le in mong han hung ula tayanu hei kan mual lung wal te chol hal hi han dom to khai ti in alo chiaw au vut rova upatona chuan lal nu zu fang chu a han hop roya zoi muanga han hoi chuakin e khai zol puilal nu nge nge izu fang chuan ha atidam song mai ka ti avaman hlate lul em a han ti wanga dara chuan in rol hun tak ni in a hria lalmang luaya chu han mel zovin ani hi kapa upa mong sang upaton luaya ni e tin ani hi kan wal upa sai rumale kan upa kianga mi kha suak vunga kan buan sakania midang te hi zong ingil man lo tura ka ngai ngota ti in ahan in mel tir zata thaihil la love hei in thula bopel hek lovin in ron lang zat mai ni inalanga tun trum zong mumal takin thlen in te po kan in siam aniang chu tina upa te chu anmel kuala upa vu talo in rol zatin lalpa heila kan upa le lalfa pa hi chu kaina in ngatang miang mo pani te in kan thleng mai turlani ahan ti zui zata kil khata upadang te phena lo thungoi reng mai pasal tha hual zika upa atana ruat ani na po la rei lo chuan thuama nang ni po chang dang kan ka phal haulo in valu pa te po kan in lama lu tang miang mole aron ti bawa pasal tha mel anwa muthut chu thuama te po an hoi phokra mai nial na khuwa ko hek lo le an ngoi ngei maya lal vek chuan midang te chu upa ranga te na lu te se tina han sem fel thuaya zanria kil alha to lo nen upa te chuan an mi khual tur te chu ho puin zan lamalal in lama in kom khom tur chuan an trin ta pasal tha hual ji ka hovin thuama le du thanga te po an in zui thliaya kalpa chuan pasal tha chuan an kho chan chin te chu a hril sapa reilo te a in an thlenga than parin thuama mel a han mule me chuan om ngai na re nga shelo a chung te chuan an man chu kang ti hlaude de pin thuama te chu alo belum lama a chevel chu khor tarieu hian ain hre nge a tui hun na lama chuan thuama te po in silda in reirial lovin zanria an kil zui ta a choi lai te chuan thuama mitle than pari mit chu ain tong le no thina a hlau thon ru than pari pumlam chu angai tuana alo lut zor maya ma se a chevela tang chuan engma hrian ni heksu hunin ala hril tura angai tangota zanria bar khama chuan thuama te chu pasal tha ho chuan vaibel zuk pa hian an ti a pasal tha hual zikan tunlai hian kan ramwal chunga tumpang chal aron tlalut ni om takania khumi sailiam ngolama khuan si tuial satin reng hip khom tu kan ti maya khuan ain lar thina tumanan la chang chuak thei me lo chu ni hi an soi mangin sait lu kho pasal tha po avorto niom takani ahan ti bawa chu nang poi zu khlo cham ti naim ni thuama chuan alo ti vara trum khat zong zan thum riakin ka zuk thli thlaya katia khusa khu afing mel riu maya zan somvel ria ka zuk bi chu achak om khom mai ahan ti zui zata hun rem chang han nei hlawila I hnung han zui achak om hle mai thuama chuan han ti zui ve zat boka zolbu kaya hun tamai nen ui tak chungin an chuak ta a pasal tha po lal in loi turin apen chuak zui boka than pari chuan han biak chak te ma se hun rem chang dang angak ta zoka lalin lama chuan upatona le valu pa te chuan palai na an thok zui nga la zol puan phadun mewa thulo thung to an ni awangin harsat na dang a omlem lo bok nen rin ainan ol sampian maya upa ho an ron lang zui bok nen atuk zing lama chun zom turin thu an data a pasal tha hual zi ka hovin tumpang chal zol pui ramaron lut chung chang chu an khel ho le ta a
muto te ka atangin aki kuala ngot po tlangwal pani chu an thuleng nge yang ti an han soi phei chu valu pa sai ru ma benga ver ngang maya chek tlak tlak chung hian chu tianga sa sang le rol chu han be ve awacha gom ve mo a han ti wanga lalmang thanga po lo in rol ve in sait luk pasal tha avor tuma acheve lo mutu te rengin an soi rolin aki po akual moi thu ngotanian soi ni chutiang salu ro pui chu ka banglaya hantara ka ot ngot mai nia a han ti vei chuara tumpang chanchin ngotan soi lai chuan leng hon ar an khuang ta al ala zolbuk lama thung chuan zolpui valu pa do thanga chuan heile zanin chu kan mual lung khual wal te po khual buan nei puyan chak om rual in an kongkal na thui tham nen chu mai ni lovin kan lalfanu hruai tumaron thokan ni ti la tlang hriat chu wangin zanin chuan khual buan nei lovin lalfanu hi an hruai thei ngei don ni inalanga lalfanu thania lalmuala ngei in chai mu nom en kan tumaniang chu a han ti dapa chu lalle upa te du dan aninge mai sia tlangwal ho point thil dang an soi nan ta zoka buaina le harsan na dangin achim buai lem lo boka dar khu male chongi te in nei na tur thu puwa felani ta a chuti rualin aman tur ran kai angaya wangin mualung lama chanchin thlen turin suak vunga le chal khu mate chu upato na chuan atir liam ta a rantenen chuan nili emo aya rei an thange inarin oma chumi hun thol chu in pasal tha hualji ka chuan than thua mate chu ramwa pui nge atum ru ve hle mai boka lalmang thangala chuti bok chutiang taka salu ming thang chu abanglaya hantara tan a ot thlungang nen anti tikara chuan alorol le zuk thina thanpari pa kan mualung pasal tha than thua mate nen chuan zanlinga riak talin inzuk be ve don em ningai le in sum zo lo chuan ati chuak ta nge a chula pasal tha hualji ka du thu sam ani si e khai lalpa nang berini be se ani ngat zongin kan cha chuak mai tur lani zongi thlanan takasin ka oni a han ti khau maya chu zong lalle upa te ha hol zo takani mai sia mualung lama tanga lo le tur te nga pa fomin zanlinga tal chu zuk be sei po te u khai tin lalmang luaya chu atho luaya kumpui lama chuan lutin afungki num tliang hlar mai akhatra na zen uluk taka photran at mai le puan thema uluk taka fun thirdeng pa in athathei ang bera achermum silai mu fun churon lek chuakin thanpari pa hei han kengatte inei lo e phei zong kati haulo chutiang saro pui be nan chuan ka zen le silai mu hi zong kalo voucher ve ngatasin ti in pasal thakuta chuan a han me bel chot maya e khai lalpa etiang nen ngat hi zong tha azazar mai kati kan mual lung tlangwal te kan beng war ngal nge ti na tho chuak zui ta nga la mual lung upa to na lo tong chuak ve in ngoi te lalpa kan than thua ma tel ngat zongin lo cham thei hian karing hau lo zuk nia mole ani hi zong kan pasal tha tu ai tir malina zong bi kem ni ti mai tura kut mui ani mai kati ral ma a che dan reng a pui mai nia ti in afanu duat em ina a chil lo chau mual lung mi sang than thua ma chu chuang fe mai hian a han lam chuaka kha tlangwal che zia khan pasal tha che zia a mu thei tlatani a chetla mu pha ka han tal ve thea chak om khere kati upa ranga chuan vaibel e khon kau pa hian alo ti ve sap boka upa to na chuan chuang tak mai hian than thua ma chet vel dan le sa le ral ma a khosak to dan te chu a soi sapa riat chian lo hlau ni om hrim hian zol puilal le upa te chuan upa to na chu ka hau hian an thlir hloma kan pasal tha ji ka kha tlemin akumbi atam ve ta de veti lova chuan han in zui om takan ni e an che fu nge ka be sei hle mai lal chuan a han ti bawa
pasal tha te hlut zia le khotlang an muan zia te mire theile chum chia jok te ta na an hlut zia te chu an soi zui lua ma lalte tan takhian asin kan pasal tha te hi hlu ni an ma ni awanga thang moi le ming that lo hi kan ni ngei mai sia an lungni lo zonga om hi lalte tan po thil hlo om atling zuk nia kan khua le tui kan za ngai na hnuai leng ma ni se pasal tha te hi hlut thiam an tul ngota sin lalchuna han ti vei dupa e khai taya pa i ro rel na hnuaya ngat hi zong chitin namtin hi kan muang sei mai la ni lal ro rel thiam le thiam lo kar hi ahla e masin i hnuaya ngat hi chun tu fa ma lungni lo vahan phun noi an om hau lovang hei wanga heti zat pasal tha kan nei ni ti in upasanga chuan an lal chu alo fak zata khai vunga pa nang ni ka upa ho zara hetiang din hun lua thei chau hi kan ni si nang ni hual vel na kara zong ro rel thu han khak sual kan nei me lowange ti in lal chuan a upa te chu a han fak zui zata pasal tha hual zi ka chuak ta po khan an kho pasal tha an valu pa ni bok do thanga chu zolbuk lama pan chilin zolbuk ka pa ho lo om ten an chuan sailiam ngopui lama tumpang chal be seya kal thu chu an chai zui lai laya valu pa chuan mi som ni the tho kan ni chuan a thamai alom chutia kan lal fanu in khiang min oi san don zong in tumpang sa ne na han tha rup mai po chu thil chak om tak zuk nia kan tlang wal te lo loi hlom sela kan mual lung pasal tha te nen chuan khua i zuk chuan te takang umiang a han ti chuan chu ta lo om pa upalam ho beng chu alu zar mai lu ta pa anti mai vung to ya chuan ngoite khu sa khu afing viu ni turani saitluk pasal tha avor truma kal ho te reng anjong chang lo mai kati veng tu anei ta emoti turin anu chui tu te hi a chui le zo ke moti tur hian zuk kho satlata a han ti sapa ke hi ka beng hong lo nen engtin chi nge mo kan saitluk pasal tha chu lo vorle pasal tha hual zi ka chu an lo ti supa ngoi te u khu kan saitluk ho ngopui si pui tui al anti so avado tri na ni ome an pasal tha sang lu ta hovin an va beya asi tlan thin chang tura an pan na lama an rin lo lutuk lama tangin aron phin thut mai ni tura nia cheka an pasal tha sang lu ta chu avor hlum lo chawani oma sin anauten trek kham phei sur tir lo se an not kiang om lo ve reite iak asil ong he a an sila in poi hol talo chu tuna kan ram lamaron zuan ta chu ni hi vung to ya chu na han ti bawa aki kual moizia ani ha hi pan soi chiam mai ni kan ram valaron dai ta sa lo keu chu chak om takani awar zual phe chuan aki kara patling pani chu kan thol hanang anti nge kha a han ti zui zata pasal tha hual zi ka po chuan kan ram ron chung kai ta chu kan lalin afanu thanan mai baka abang laya tara alu out na samai sia kan zuk hel vele pawani ang chu ti in ading zui uaya valu pa chuan zanin lama kaltur kan lo ti chianga nga naktip lama kan liam mai niang chu alo ti sap boka pasal tha hual zi ka chu aliam zui ta wanga anin panding ngalin thanpari in leng te kara chuan asilai le man ruwa te chu atuai num hliawa tlangwal ho chuan kalvean chak thu an soi sap hlom boka leng hon aran khuan thliai nu chuan thua mate po zolbuk lam an panta a zolbuk an thena zol puilal le upa ho thu an han hriat chuan an phurin kalve an chak ngang mai dar khu ma chu aphur ber atangin kalve nge chu atum ru khermaya zolpui valu pain a kalve arem lo thu a han hril ngat mai chu mu thei khop hian a mela nual mel chu alo lang chuaka anu pui tur thana atan anti anisia ril ruwa chak et chung chuan thim lama chuan a thutum vu maya thuama chuan anak ne ma alo kheu zuka
Zing khua lo vara chua ma te po an thlen in panin an liam thua ya in an thlen meu chuan than pari chuan tuya lo choi nga der to anu po in tuk chuan a pe fel der mai pasal tha hual ji ka chuan sailiam ram lama tumpang be seya an kaltur thu chu lo tui ni in mualung lama tang chuan thua male valu pa ba ka du thanga te chu kaltur an ni maya eng han buat saile chuan ngai talo chu sei pui la in tuala thing e lo ho chu an va ek zo ta daya dik tak chuan thua ma hian than pari pumpel nangot hi azonga ni hrim maya abula om le ni chuan in thunun zo lovin dai lo lo tur an dai le ang ti a hlau ru ani ber mai than pari la ati tuaya nalin ano sia reu si nen nep zo don nga ain siat lo awangin pe hel na kong azong sham ani tuk chuan bar lai chuan than pari nu chuan voin chu mami engber chu mo thoitum bapui khoma kal chu itum taem a hanti khawa than pari chuan kazuk kal donem monikati kan ri te poin kalantum sia kalpui nei lai kan chu mai lo chuan a hanti sapa anu tra tela kum thar lama an lo vatur enin ria buk sual na tur munte enan tum anisia mami nangma main ipur zo hlayang kan tha tul chu dari ila karon kalve zok mayam niang a hanti chuan eng han tho tur kan nei lo hi mo pari chu ke manin kan kalpui man rengalom du thanga na lo ti chuan thua ma chu anar ro deuh sok mai tilan arem chai si lo rodang in nei lo chuan a varem te hlau om ve than pari nu chuan a lo ti thua ya kanu thin hi a mi khualan ni hi chutin mi khual than chhol ngai lo ve a lo ti thua ya du thanga a lo tong man to si thua ma chuan eng han ti tur kan nei lo kan man em hi mo ati tange nge a than pari chu aruk tak chuan a hlim nge mai thua ma chuan a hlat hret ni chuan a hria ma se ani ve thung chuan an cham chung chuan hnai deuh adu thung si a chung rila chuan a in thiam thei bi khau lo ma se thua ma lo chu tu dang ma in a thin lung an lua mol si lo ama nei thei lo ma se a fa pai ngut po she lo khopin a thin lung chuan apan hne ni sia kum khua in a chan phak rual ni lo ma se a thin lunga tanga pai chua chu a thei ngang si lo thua ma le du thanga chuan than pari bal chau tur chu an zui tange nge a anin kara thil thleng hi du thanga hian hre thuai hek lo ama phul chuan a phul hlut a reng maya ti luai chung chuan thlo ma an thlenga than pari bal chaw sa chu thlama an han bun khom rai to a sofak a hun meu chuan an chau zo chu ani ta der mai chon faka sofak khamlama ho mai turin an in buat saya chuti lai chuan wawa chuan sakhi aron huk thot maya du thanga chuan thua ma chumel ralin pasal tha a che kho pawacha kom vemo a hanti khau maya thua ma pek chuan ngai tua chiang mang hlei lo hian nang zukla to khai alo ti sam e ta silai chu ban zatin du thanga chu aliam zui vuta du thanga wawa aliam fel chau tia chuan than pare chu insum zo heklo hu thuam ka vangai tak chem ti le thuama oma be thlop chu a ruala lo in veng man heklo le ngoi te parte kanom dan hi a fel love heti chuan thil thalo zo kan ti hlawange ti in han nam son maya tuma katan chan lo turini zong ka hai love ma se itel lo chuan nun hi akim si lo ita kania katani thailo mala itan kain pumpek to mit tuitling pam chung hiana han ti tham tria ka parte katan po kalsani harasin kathin lung hi midang hne na kalo hlan to si sheom takin kom tir thailo wangche ti in a han in siam rema engtika ma katani don lo mala ila ka kain hlan to a tu dang ma kama mo to lo engtika ma ronti buai che katum heklo a han ti zuai raya ama awanga tu ma be sei thailo pasal po nei lo tum thak khopa om
zol pui nula du om le tlon tlai thaber mai chuan ama pasal thading chu ngam le ngam lo hian a han mela mela nan na lo lang chuak chu tu tan ma mu mai chi ruang ani si lo tuna hian a in sum lo ani ngat chuan an cham chung zong a in thunun zo don lo ani si a chu wangin harsati chung po a abe angai ani ti a ria a thanpari chu ko in anunga chuan achul saka khuaruat kan ni zongin kantan hun tha ala in her nge yang chuti huna chuan engma in min dal hau lowang tia phun sap lai chuan silai aron puak toy tak mai le anin thla hlol maya vaulam chu an thlek tawang wang mai muam da ni vela chuan du thanga chu wawa aron lang hlol maya sakhi chal aron pozan zan mai thanpari chu alom bera tangin limzet chuan alo besat sata ruama chuan ipte puya bapui chu akpur luin kholaman panta a sakhi pum nen hare ngan hre changlo engma thlenglo ang mai hian thanpari po atiti hliaya zanria bob man tok velin khua an luta a chunzom le zel tur